Nizan ni 15 thla riat 2025 ah Bualte kawng a tlang khualzin vei vak leh helaia kalte thlamuang takin in kal thei e kan ti a, mahse nizana ruah sur khan min a siam a, kawng a hnawh ping leh vek a. Tukin ni 16 thla riat 2025 ah lirthei kal theih miah lovin a ping hneh leh hle. Helai kawng zawh thin tan a zawh theih lova, vawiinah nilengin a tlang hman dawn lo niin a lang a, kawng dang zawh mai a tul leh dawn a ni. Sawi fo tawh angin helai kawng tlang leh tlang loh hi sawi dik reng a har hle a, chuvangin thil thlen dan a zirin theih ang anga update reng kan tum dawn nia, zin mite inkhawngaihthlak hle a, sangau lama kal a tul leh dawn a ni. August ni 16, 2025 zing dar nga leh minute 10 a ni. Tunah hian Bualte dai leiminna hmunah kan awm a, hetia lirthei a din thup hi chuan kan hre thiam mai awm e. Tichuan hei helai lunglei lam hmar lam tuihawk tlin thinna kha a ni a. Tichuan tukin chu lo ping hneh leh khawp mai hei vawiin nia motor a tlang a rinawm lo a ni. Tichuan helai hi kawng an lai a ah kan thlirna kan din phei thup na thin kha nia helai phei hei a rawn chhilh zawl hmawk mai a ni. Tichuan saw lam saw nimin vela kan tanna thin aw tuihawk rawn tlakna piah kha tuihawk rawn luanna sir a rawn hnawlna thin piah kha a ni a chawnglai atang sawn khat a khi lai khian tikhian la tla rem rem reng a ni. Hei hi a dinhmun a ni e vawiini ah lirthei tlang hmana sial a rinawm lo a ni tih kha zin mite vawiini a mahni in leh lo thlen ngei ngei ngai te kan awm a nih chuan kawng dang zawh ila a fuh berin a rinawm aw. August ni 16 zing dar nga leh minute 10 a ni. Lirthei tangkhang pawh an awm leh nual tawh mai. An khawngaihthlak hle mai. Aw thil kha a ni e.